chibai levek ole ilodam tlang hlomem tunchuma chuan Scotland rama tol tha na rapthlak tak le poi khoi tu hun rei tak an man chwa lo la ya poi tam tak alo khoi dan chan chin le man ani dan chung chang te kan ngai thlau don ani meri somni pasari kumsang khazakwa somkwa pali zirtop ne ani ya Aberdeenshire Scotland a chuan ni dang ang thawin chu min tlang te chu abo po chuk maya clearly apasal Malcolm te chu nurse ni in hemini hian khopui lama paperwork vel da turin Royal Road lama chuan anin khal chhuaka Malcolm te nu pa hi tharia chau an lain na ya anjin konga chuan engthil rap thlak nge an ton don ti chelovin an tumram chu an pan mek zelani an chunga thil thleng kan soi main an chanchin tlema zong han soi lokila Claire Jennifer Morris hi December somni parok kumsang khazakwa somruk pahneya Aberdeenshire Scotland a apianga anu le pale anu cha Peter Denen an khosa ani chungko in lungrol takle tuizonga po ril rumun khat pu anniya tlang lon le thil thar ton pa a khoilawa jin kwalte nuam an ti chin hleya anaw nei chon Peter nen hian anin kom ngein chan chatak anniya mase wandoi thlak takin no pangte anniin anpa clearly Peter pa chuan aboral sanani apa boral na chuan an chung kwa chu amma ain a phwar nge chawe moti toraniya clear po a hlim the ngain ala hlim renga angai nat omin hlimhmel aporeng china in chung sekre khoya anu pui chu nom ati chin hlebok a chung te alaina naile a chian de chuan kong engkima an thlopin an fui vena sa china hei hian ama thorim du na atua azirlaya po adi chapol ani ze ani damdoilam atoya wangin medical zirnamol chuan arilru a hne thlunganga nurse ni tumin an khwa Aberdeenshire chwa sanin Dulwich London lama azirna wangin akalta a chiante chu finve in registered nurse ni tumin abeita ani lekha chatakin azira chalai dang ang thawin a huna chuan party na akalve mai boka heta chang hian a pasal lo neta Malcolm Webster nen hian anin tong nge Malcolm Webster hi April ni som pariat kumsang khazakwa somnga pakwa Guildford ta alopianga apa hi Robert Webster ni in anu chu Odette Webster ani ya umi pa pakhatle naw mei chhia phira ne ya anau panlaya changin nau pang harwang takaniya midang te ngai saklo du tak angkha ani ve boka a school kalpui te chuan a hming lema pyro anvo a chan chu meya le thil halte a chil hle ani ome damlo der lu haider ti vel a sha thleya phungzol nei angmaya omder chang te po nein mi theng khat nena chuan brain tumor anei thu te alo soi boka a chenpui a chung te ngei puin mi ngai ven a hlo du wang ni yin an ngai sak mya mayani Malcolm hi lekhazirlam ati theilo ve hleya no pangte in zirna a cho sana hei wang hian nazon lama po boina atok ve neu china apa chuan a hnung zuya police force zum turin adu chin hleya mase Malcolm chuan rom mana dangdai anei thungani apa hnung zui ai chuan anu hnung zuya nurse ni adu zokta ti hian clear ne na party na anin tonzana khan kai toy tamaila anin ton tu ka chuan Malcolm chu clarity in kota chuan pangpar le thil pek dang nen ading ran maya hemine chang hian anin zui chanta ani clear chu alunga oin anu le anu chapa bula chuan Malcolm chungchang asoina sa chin hleya anau chuan alom pui rolin anu chuan Malcolm mi zia chu makti na anaya wangin lompui wak ngaina ashelawa ngai zonga ne changin chung ko thil ti khom le a chiantela ka changin ain la sang so hle ni in ashebokani clear le Malcolm chu an hlim dunin an zirlaya po anin choi om chachin hleya Clarinu po in afanu hlim zia chu amu chau ve zelbok kumni anin zui nu chuan Malcolm chuan Clary thuro chha chuan a hming ziak lut ve turin atimau maya ti chuan Claire chuan a chunga engpo thlengse anei zongjong chu Malcolm kuta lan vek tur chuan thuro chhia a ziak ta a kumlia chuan anin hwal ta nge ya ti chuan September ni thum kumsang khazakwa somkwa pathuma chuan anin nei ta ani anin nei nu thlani chung chu blisa an khosa Aberdeen na an mu ve wangin
Aberdeen lama anin son leya East Kettle Cottage turf Aberdeen shara chuan chena in an leya an chena mun chu Claire Seilen mun alo ni le zel nen Claire chu alunga oi hle ani an nu pa chuan King Street Hospital na an thoka Malcolm chu project nurse manager ni in Claire chu staff nurse ania hemi nu hian Malcolm chuan Claire chu a life insurance ti ve turin atia life insurance pathum ngot Claire chuan aneya a hriselna atlaniam chung le thuro chiale life insurance policy chungchanga wangte chuan tu main Malcolm mi za chu makti na an nei chuang lawani ani neya chenga kumni aral meu chuan Claire hriselna chu apan hle maya engdiklai po in thathauna anei lawe moti turin a changoi ngoi renga a hnuwa phei chuan ni khwa shelawa omzeu zeu te po anei ta hialani Malcolm chuan a chiante tlailam na ban nuwa an ina a shwaite chuan Claire ni khwa shelawa sofa lo mu te chu amu hil satlia ti in a chiante nena chuan na a thorima wanga akul chaw ani thute a soimai chinani Malcolm chuan nurse tan damdoi ina changa damdoi ruk chwa ol samziale rinhlel an kai lo ziate a she chiang hle maya Claire chuan a hriselna pantalutuk chu doctor pan amamo zia soi chuan Malcolm chuan mutnem amamo wanga chutianga omani thu ashila doctor pan chu soipo soito lo turle nurse ania aman diklo na ani chuan a chat ngal tur thui in a changani hetiangani wang hian Claire chu Malcolm laka chuan ain ngat zual leya shise lovin chaklo vewma se an kar thara a pasal kyanga chutle hoikho thon chu nom ati chin le April kumsang khazakwa sumko palia an nu pa chuan car accident an toka vanai thak takin an car khamalum liam tur chu nimbuk lian tak chuan alo dang hlau maya hiamna emempo an nei lawani Clarin an to swal to chungchang chu anu shil chuan anu chuan angai twa zwalin film khur turin a chana sa hleya mase Claire chuan thil poi a thlen lo thule ngai to lu tuk lo turin a chang sam edani a tirlama kan soi meni somni pasari kumsang kha zakwa sumko pali tlaya chuan Claire Malcolm chuan zanria ai pain TV an ena anei zo chuan Malcolm chuan lekha engengom print tirin damdoina da tur abasaya heti lain Claire chuan anu chu alo beve mek bok anti tur chul anti zo chuan damdoi ina lekha poimo da tur chuan an kara chuan an luta a Malcolm chuan Claire chutna tur passenger seat a chuan lukham le ponlum loda loksa in an kalkonga chuan Claire chu amu hildon ti asia loksa wangani mase wandwai thak takin an pani chuan an tumram chu an thleng theidon talo konga an tlanlai chuan to swal tokin an kar chuan motor dang hel atumna thingkung asuta chor maya Malcolm chu a chhuak thei maya mase anupui chutna lam kong khar chu thingkung tlu chuan adan be tlata wangin anupui ni khwa shelo chu ala chhuak ve man lawa an kar chu puakin a kang zuita a Claire chu chan man ani talawani police te chu an thleng zui thwaya Malcolm le a che vela mi puilo omte chu zona an hanzot nga zungzunga to swal an to wanga puidura kal khom chen kha chuan kar chu apwa hnu chuan Malcolm chuan mole mal anei lawa anupui a chan theilo chu shi omati in chungna changpo a shelok lo ni in an soyani police in zonan zo chuan Malcolm chu in bengdai sham shamin police te nena chuan motor ron tlan hauka dingve e che chu Claire kha ka chan manang ti in asoya hemi nu hian Aberdeen Royal damdoi in lama shwayaniya anak ru baka a ngonga hliama twara apang ti veilam zong chu asil ong bok ni in ain soi ni sari chung damdoi ina da aniya CT scan ti ni in damdoi ina changa chwa aniya CT scan na hian ataksa na atirai te chu mu ani hau lo thunga anto swal to chan chu wandoi wang liaw liaw le pasal in pumpek tak chuan anupui du tak chu achan ti in chanchin thar an chwa ani juni saria Claire voina hun serna yaniya Claire nu chapa Peter chuan atwarin bipa mani se in sum har ateleya an nu pa she tu to phot chuan Claire chu an uin an sun leya Turf Church Aberdeen shara phomaniya athan kia nga chuan Peter chuan chapzoi zoin a farnu chu athla liama
Malcolm chu hnem nan akuta ahmer vong bokani Clary Boral ta ka chuan Malcolm chuan anupui life insurance poisa chu adong ta a pawn noi ni ngot adong ani tha engemaw chen chu an ina chuan Malcolm chu a chenga tiang le neck brace wa in anin bula avei wak chu an chenom de chuan an hu thina malam pantum ni om takin a tho pui meichhia te chu zanria ei turten a shwai chuak thina a chang le nom chen na long ho in a zin kwal pui bok thina ni heti chung hian a meiche chian te hnen a chuan thesen cancer le phungzol nat na nei ni in ain sui thin bok Range Rover car thar aleya a khosak pu asang ta hleya heba ka hian ama pualin nom chen na long pathum ngot alei bokani Clary Boral changa tharuk chunga chu Clary Life Insurance poisa chu a chena kumsang khasakwa sumkwa panga kumtir lama chuan a thomhno le bungrua te telin Middle East lama apem ta ani IT company medical software supply to company a na amuzui thwaya hemuna hian meiche pakhat Felicity nen anin tongzuya Felicity nen hian mei kumsang khasakwa sumkwa paruka Riyadh Saudi Arabia party na in Malaysia chenin Felicity hi King Fahd Hospital a nurse na thoklai ania a thona damdoi in le Malcolm a thona company hi thokdun ani nge ani Felicity hi meche mel chatak ania Malcolm adu hi mak ain ti zok hial thu alo soi to nge thariat anin zui nuwa Malcolm chuan January kumsang khazakwa sumkwa pasaria in nei puya asom ta a April ni somni paruk kumsang khazakwa sumkwa pasaria Vincent Church Auckland New Zealand anin kusuya Cooks Beach Coromandel Peninsula honeymoon an manga honeymoon an man hian ni dai cho ei tur an leya Felicity chuan sanga le kelsa aleya an zan masa chu enghel nei lovin an manga atuk zenga chuan Felicity chu chaukalama kalin tuk chuan siam antuma ahmania ale kelsa chu alo umta reng lo maya Malcolm chu anzota Malcolm chuan zanma salama an me to thu chuan alo chang tamaya Felicity chuan mak ati in aham hai hleya Malcolm chuan ni kha chung chu idam lo wangin I hun mandan ishito lawanyang alo ti sak maya ni Felicity chuan oiche lo ma se atnial du tabik lawa honeymoon zowa in laman ho nu chuan nu patuak 30 taka lekha ti feltur neu de chu anti fela Felicity thurau che a Malcolm atel ve thlengin kar khat nu a chuan an nu pa chuan leng chhuakin petrol station a petrol an lak pa a dangrau ti ton nana tui in tur an leyan in chuan Felicity chu zurui angtlatin an sia a alu po a haimoya a khomu po a pherwai bok inan thlen po chuan Felicity chu akeya kal theilovin Malcolm chuan apui angai ta hial maya khoma thlen rol chuan muhil ngalin darkar somparia je chu chan har po nei me lovin amu hilani hetiang hian voi engemaw za chu Felicity omta zeu maya achunga chuan enge thlengshia thiam har sa ati in a hai hodlu tukte chu mak ain ti hleya Scotland lama an pem mani hnia chuan Felicity chuan doctor apan tange ngeya athisen te chu testirin Saudi Arabia anom lai khan shi chalaw akaya ni ain rin wangani result aron chwa chuan Felicity chuan athina har satna anei thule date repjak anti meichia pong swale khwai khem an ol samjok nana damdoi rui thei an pegang chi chu athisena mu chwa aneya Malcolm le Felicity chu clearly Malcolm a chen na china chuan anin swan luta Felicity chuan a hrisel na lama har satna atuk vele chanta a September kumsang khasakwa somkwa pasaria chuan anin chu akang hlau maya an bungrua zongzong an chan vek bokani Malcolm chuan home insurance company hena changin pound sing ruk sang riat lai adong le ta a hemi nu reilo te a Felicity chuan nawa pai ti an che chhuaka alu hai le a he ho chan te chu anaw pai wanga angai nget mya mai ni naw pai chung zong chuan changoi ngoi lu hai le mole mal nei lo chang anga hle ya anaw pai wanga ani la chuan apu mya mai bok si ya hetiang kara hian mei kumsang ka zakwa sum ko pariata fapa Edward anshingta a fapa ane changa relo te a an bungrua le thomno te chu chekina vom khomin New Zealand lama pem antum le ta ani November ni sompanga kumsang ka zakwa sum ko pariata chuan
Malcolm chuan New Zealand a tharuk chung cham theina visa a mu thei hlau maya in le lo an nei lo wangin Felicity nu le pa te chu an fin shia heti chung hian Malcolm chuan New Zealand a om nge theina dilna a thelu ta an du thu sam in an mu nu chuan Felicity chuan a life saving atang chuan in le na chu tho ve atuma Felicity pa poisa an puk bel boka Malcolm chuan Scotland a inan chal huna rulle ain tiamani mase anin leitur chu a felmai thelo wangin an be sei ai rei chu Felicity nu le patena chuan an chenga February ni som kumsang khazakwa sumkwa pakwa jingkara chuan Felicity nu le pate chene in chu kara changa me kangkain akang le da hlwa maya vanei thak takin Felicity chuan a chungte kai harin himdam takin an tlan chuak theya Malcolm le apuzon chuan kangmei chu chelantuma Felicity an fapali anu chu an chen oma puina thilin an kalbok vanei thak takin kangmei chu an chelmi theya ma se bungrua tamjok chu a kang cheman thawani kangmei chua chenga ni ni na February ni sompani kumsang khazakwa somkwa pakwa chuan Malcolm te nu pa chu an in leiman pefel turin benga kal turin anin khal chuaka kara an chuan lai chuan Malcolm chuan Felicity nena chuan car steering chu adik lo thu asoya asei zo rwal de utho chuan kong khora chuan an tlan lu zui tamaya Malcolm chuan a himjok nan anupui chu kara lo thu turin atia kar hnung lama a chet lo en turin a chwa santa ani Malcolm chuan an kar chu enfia atum main police chuan aron nang chinga buaina an nei lo an zo chuan Malcolm chuan heart attack anei thu soin damdoi in lam an panpui ta a Felicity chu a kalve wangin alai zonu chu Colin an kar chu police ten garage an da sakna hmona chenga lowala turin ashila garage mechanic chuan Felicity lai zonu hnena chuan an kara felhel engma omlo thu alo shila kar bungro da na chuan petrol le lighter a mu thu ashil boka heta chia hian Felicity lai zonu chuan ngai thatlo na lian tak anei ta ani Malcolm chu damdoina hun engamu chen om nuwa chwa tirania test result ala ashiselna acha angloi boxia damdoina changa achwa nu chuan anupuri ru chu nein anchung koteya intilim turin kaipera harbora picnic turin anchwaka antumra man thlen chuan mi enlo tamawangin Helen Villa eitur le turin ankala Malcolm chu eitur aleizoin kara chuan aledleya andupui hnena chuan naitea lui omna asya thu ashila tui intur alei chu Felicity apeya Felicity chuan a in chuan ni khwa ashilo zuile ta a ni khwa ashat le meu chuan karpak na hmuna anlo reng towa a phone ral chuan a tihar alo ni a kyanga chuan a pasal le afapa Edward chu mutur anum lo bok a phone chu changin apa alo ni ya apa chuan khoya po omla tuna iron ho ngal turani Malcolm Khan engpo soima se iron ho nge yangai ti in ashila Felicity chu rilrunam lo devin an karpak na munvel chu a hoi kwala Malcolm chuan Edward chu chernu son thei mangin alo normeka Malcolm chuan aron mu chuan kara mu hil le turin ashila mase Felicity chuan a chungte angai to thule howatwat adu thu ashila an hokonga chuan Malcolm chuan ainga ma chuan ipa khan ka chungchang do thlir ashil don che engma kha oi swang che ti in ashila Felicity nu le patin kota chuan anupui le afa te chu a chwa tira Malcolm ero akar chuan atlan chuak le dadayani Felicity chu aham hai hleya afapa chu shwayin anu le paina chuan an luta apa chu thil omzia azot ngala apa chuan bank lama chenga thuadon danin Felicity account na apoisa an puk thun atum chuan Felicity account na chuan poisa alo reng lova New Zealand dollar sing ni lai Felicity account na mi chu abau mak mai ni hei wang hian anu le pa chuan chhuiti rin life insurance lem pawnwai nga hu documents an hai chwaka Felicity thiu huna lak chwa tur ni om takani hei baka hian Cornwalla Malcolm ram leitum mek da chu an che chhuak zela Felicity chuan sha thiam harati in apasal arin le amangai ememin apoisa atlan bo puile abum chu aril ruana taksetani
Malcolm chuan Felicity chu supermarket car park na mu atia mangin anin mutangeya Felicity chuan luya kan kalkhan min tha itum chang ani adi chuan Malcolm chuan hlim takin I thi do na lom ti in a chang ani chu Felicity chuan rap thak ati in athin arim hle maya Malcolm chuan zana neimap lo chuan khwa chwa san tumin passport adila mase atum chu Felicity chuan asiat ve ka wangin Felicity chuan thinrim takin Malcolm chu akal sana police station a kaltlangin darkar sari chungzet chu statement pe ani he statement a hian alu hal chin thule ni khwa shelova om chin thu te car accident an to te car bungroda na petrol le lighter an mu chwa te asoitel boka hengba ka hian Malcolm anu pui ma sa clear kha Malcolm tha ani arin thu te asoitel bokani statement apek zo nuwa Felicity chu toxicology test nei tirania athesena chuan damdoi clonazepam hu chwa ania clonazepam hi phungzo le panic disorder nei ten an ei chin ani hetiang ani chung hian Malcolm chu New Zealand atangin UK a atlan chemana July ni sombathum kumsang nia voili lai korta inlan tura ti ani nuwa ainlan lo wangin man phalna thu ti chwa ania kangme ati chwa wangte anupui damdoi rui thei phalna lova ape ka wangle a shai ruya wangte in manna tur chan hi a chato kani New Zealand police te chuan Aberdeenshire police te chupia in Malcolm Felicity chunga ache dan le Clary chunga ache dan in annalai omle omlo zirchang turin an nge na hedi chung hian Malcolm chu police te laka changa pu chhuak zelin UK lama ati dan ngai te in anatna chwan lamin mecheril ru ne atum le meka amit mulle alu te chu zat kongin thisen cancer ve angte chuan aum le ta a atuma tumtanana na chu Malcolm chuan Simon Banerjee atung ta a Simon hi Malcolm an chemotherapy appointment asemna damdoi ina nurse na thoklai ania Simon hian Malcolm chu mi pafel le mi shet thamna nga tak angin asia a alai na na le angai na na chuan puichang na siamin hun engemaw chen anin zui nuwa chuan a ina inson lu turin Malcolm chu asom tange nge a an panhi chuan in lungrwal takin Simon ni longleng mangde chuan in kar chhuakin Simon chuan atana mi pafam kim atung anga an ngai mia mai ani August ni somni paruk kumsang ni paruka chuan Malcolm chuan poisa adu to ka khol nu chuan lunglu zungbun alei ve theita a ti chuan September kumsang ni paruka Simon chu in nei puya asoma Clary thia changa kumsom pahni aral nuwa po police chuan Malcolm chu an radara an la chin chha renga mase finfena chatok tak nei lo chuan lingot thei ani bik si lawani amai ro chu miswal vane na po hian top chin anei ve china vane thak takin police conference England na nei ani chuan vane thak takin police conference England na nei ni chuan Felicity lai zo nu chuan Clarity na che chang tu superintendent chu atong fu hlau maya an han ti dun chuan Malcolm anu pui masa Clarity na le Felicity thil lo ton to te chuan in anna tam tak anei ti an she theita a Felicity lai zo nu statement be chan chuan superintendent chuan Scotland police ta chu be popin Clarity na chu chang jok le uluk zoka chui chang turin thu apetani kumsom pani nuwa chuan Clarity na chuan ngai ven a hlo thar le ta hle maya ti chuan arwangan postmortem na changa a thin them anda tha chu khol thazok mangin toxicology test an han nei ta a thina chuan timazepam damdoi mu ania hei hian ati chan chu clear kha athi dong khan damdoi chak tak manga shairui ani Felicity I thatum na le Clarity na chuan inzom na anei ngei ti achang ta a ti chuan Simon chu lekha thonin Malcolm la ka changa in thiar fi hlim tur le din hun der thonga aum thu an shilta a Malcolm chu twal thatu ani ti chian na evidence an nei thu te nen lam chuan an shila Simon chu lekha chuan a chhongin ami pa mangai em mai chu twal thatu ani ang ti ren ngai na a shelawa a pasal alo ni man chep le ngala awoi lo em awang chuan Malcolm chu a shilta a Malcolm chu a chiai hleya zin khothong tura keimena lungleng mangakal antum lai tak alo ni bok police chuan Clary case file chu an han en cha chuan thil fel hlel aum ti an che chhuak ta a Malcolm soi mang khan
bike pakhat hel an tumna lama an accident kha ania chuti ni si konga khan motor brake nadle koi herawanga rang pakhat ma hmu tur omlawa clear kha kara a chung khan me cheng khat nena tuma kar chunga anom lo thu alo soi to boka an accident dan a soile kar chha dan po chu ain min lo hle ni in an sheta a Malcolm Khan thodik rin tlak fek fok a soi lo ti chu kumsom pani nuwa an she chuak ve te chawani Simone le khadun nuwa chuan Malcolm chu sari lama atlan cheta a mase February kumsang ni pakwa saria mananiya meini kwa kumsang ni pakhata court chuan thiam lo a chandira Claire Morris a tha wangle Felicity tha atuma wangin thu boy samsak aniya Simone ne na zin chho an tumna longlenga khan life jacket pahni a oma Simone hak tur zok jacket a chuan fel hlel aum ti an shele zela Simon po hi tha tumna alo nei ni ngei tura ngai the ani July ni nga kumsang ni chom pakhada chuan Malcolm Webster chu anupui Claire Morris a tha awangle anupui panhena Felicity drum tha atuma wangin damchung jel tang turle atlem bara kumsom thum chung tang tura achung thurel sakania kumsang ni sompali khan Malcolm John Scottish Criminal Cases Review Commission hena a case chu ennon turin angena angen na hi anlo pom saka Clary now Peter chu athina ur hlemaya engwangin mo a case chu an ennonanga korta thiamlo achang towa Scotland senior judge pathum ngotin thu boy an siamsak an nem heta Scottish Criminal Justice System a hian engche hinge diklova engtin nge hetyang mishing hi korta athil phut dil theina hunrem chang an pek thei zok adi hialani vanei thlak tak mai in February kumsang hi somparuka Malcolm a case an ennon nuwa a case su no sak ania Review Commission chuan High Court a case chu an thon lo tur thu an ti tu ta ani Peter chu alunga oi thengang lova Clary thana nupui du tak tia an zia po chu fanule farnu du tak tia thak adil hialani